kan host tu ngak lom tu masih. Zani na masain concert aron kalkhom zong zong te kanal pai so bi saming chi bai kan buk thar vele chawa intel lo chuan ke ni zai tur om ringot maila mi pui anom lo chuan kan zai thei chuang lawa chuwa chuan in hun lu tak senga inron kalawangin thin lung takin lom thu kan sei ni kan lama sa zo ka hian tema u de lek chuan kan shebei the itlaya nge ti kha puran ro ta la kha kan shet karinga uzorman china soyang ga ve khan he concert ania gospel ma ni se pathian fakin kan lam theya I khovel lam hla sa te po an la ma chu wa chuan pathian ta hian kan kutte kan ek kim mai hi pathian ta zaina hani hlan tharila ihlim me mang u ti kha kan ron seng ni itlaya nge ti la kan sange Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ